Kolkata khopui chung leili takmaya hian chanchin makle hla tak tak nei in pakhat omin he in a hian ru ro ti hmu ani a chu mai ba ka tongri mak tak tak le dairi achunga thil inziak mak tak tak te po hmu ani boka he ina thil thleng hi hriat chwa ani me chuan rampum deng chwak ngalin makle rap thlak ti a hlo hle nge a he in evil home anti mai hi hmu chwa ani hnu lok hian achunga cheng pakhat chuan thi pha hialin tal chwa zo lo an chia andong emo ti mai turin akum lokal le zela po thi chu an ombil zil tamaya he in chunga hian engchi ange thlenga tu tinge atwar tu ti le engtiare nge he thil hi a thlen I han bi chiang ti ang he in hi Robinson Street number 3 omni in kong chuk chole kwal tak thinglian pui pui te omna ani a hei mai ba ka vieng hausa le in man tau tak tak omna ni bokin in hi alian ema rong sen lar tak noi ni in achunga cheng ti po midang dai tak ni in an soi he in a cheng de chungkwa hian an pa ber kum som sari pasari mi arabinda de le anupui arati ba ka an fanu kum somli pakomi debjani de le an fapa kum somli palimi partho de te an chenga ti chuan an fa ti pahni debjani le partho hian technology engineer degree nei ve in an degree nei nalama partho hian na nei ma se a u debjani ero chuan an venga high school a music azirtir thin thung debjani chu an na atui hle maya azirlai no pangte chuan kho kherna king ko tu ber ani ti ma se a class om chu nuam an ti hlom ema azirlai no pangte classa an thot fel ma lo chu ani hian green piano alo tum thina heti lai hian a una pa partho ve thung ero a degree nei nalama na thokin anu le pa thu a oi hle a ma se angai dan le ril put mangte chu soingai lovin atilangai lem lova chuti rwalin ahma atang to in anu arati nen anu pui nei chungchanga ero anin hnial na sabe theile ani ome partho hian no pui nei lamreng angai saklo awang hian anu arati chuan afapa chu apa thelo emo ti hialin an fapane chun ani boxi nen no pui fanaw ane lo chu an hlau thin hle ani Robinson Street a dia chung ko in hi thatu ti atanga an lo in hlan chon photo ni in arati po hian an thla lo la omle zel tur te po he ina hian an chen ve zel chu adu dan ani a an ni chung kwa po hian kumsa kha chakwa somret pakwa khan he in hi lwa lutin a una pa ti chung kwa po an bul loka an cheng nge a amai ro chu chil chak phak le in nei taka cheng ma se an in kar chu thatak tia soitur ni lem lo thongin anin tlo po ngai lem lova ti chuan chu ina kumsom paruk lai an chen hnu kumsang ni panga khan wandoi thlak takin nu ber arati chu aboral ta hlau mai ma se arati thi la hian partho le debjani te chu puitling hna nei ni ve to in anu thi hnu loka partho chu tata consultancy a thoktorian US akalta a hemi hnu hian debjani po khopui danga skula thoktorin akalbo zui vele taboka amai ro chu an kalbo atanga kumni hnu leka anpa arbinda an tb aveiti an shat no chuan an hna atanga abangin an ina chuan an letli a kumsang ni pasari alo thlen chuan hemi ti unaw ni an hna atanga an bana wangle anpa ber arabinda chu apinson to awangin an chung kwa chu hna nei lo ani tareng maya ma se an chung ko ina an hnoi ber chu mi lo tirin chumi lo aman chuan anin chom ve nok nuka kum kal le deuh shetin anin po chu thom that le ai chuan sak that a thazo kang ti tur khopa robe to in an in enkol ani lo le a ong rob dan atang chuan chung ko nu ber arati thina chu an la kalpel theilo ti a cheng reng maya an pa fathum chuan an nguain an depress na se em boka chu mai ba ka pon po an chuak ngai manglo ati thei ome heti lai hian an hlimna nei chun le ti hlim thei tu om chun chu engti khun lai po a in chung an khung reng an ui labrador dum pahni chau chu an ni maya tin midang tam tak ang thovin sa khwana in an rilru alwat ni hle boka an chung kwa chu Christian ni in American Evangelist channel an in na satba ka ni tin mai chuan an poisa chu heng channel a hian an donate na sa thei hle ani heti la hian pon lam thil nen ero in kung kaina an nei lo hle thunga ani na taka chuan pon lam thil ne na in kung kaina nei chu an du lo top ani ber
hetiang hian kumriat chungte meu mai hun hmangin pon an chuak ngai lova eitur te po security guard leitirin ani takngel po hi an hmungai lova security guard po chuan a eitur le sakte chu kongka bulpona anu chhe mai thin ani ome hei wang hian hetia kumriat chungte meu mai pon chuak lova anin khung chung hian anin chunga chuan engthil che ange thleng ti po chu tu man an hriat pui lova ma se anin khung chung ero hi chuan thilmak tak tak ti dan thana nein an a zo to ani ber ama ero chu kumsang ni som panga chun thla alo thlen ero chuan anin chunga thilrap thlak tak tak thleng te chu mi pui te hriat lo theilo chuan om ta hlo mai he thil thleng hi arap thlak ema wangin national news ati po puan ani hial mai juni som pakhat kumsang ni som panga khan Robinson Street number 3 a in pakhat atanga mei khudum nguk vanlama chhongwa ngu awang chuan police chuan khol an dong na sa hle a chu thil en fi atura an bakal chuan partho dia chuan konglo honin an in atanga mei khu chuak hri om po a alan lo awang chuan police chuan mak an tiru hle maya ma se in chung an balu le chuan thil mak an va hmu bil le tatlat mai heta hian anin chunga a then lai chu chen tamna ti hria tak hian thil te chu alo dar nei noi maya chuti lai ero in hun then khat chu kalle chen ngai lo na ti hria takin voivodin abo pophak thunga chu mai ba ka room sang sanga te chuan speaker da ni in chung speaker a chuan zoite a pathian tu soilai play ani a tin an chung kwa in sa khwana an a chil na chu tilang cheng zol turin room sang sanga te chuan pathian thubu dar nei noin heng le khabu te hi sing ni chuang lai an nge a amai ro chu heng thil mak tak tak te hi huma se an ngai puimo ma sak ber chu mei khulo chhuana chu ni thungin an zon kwal shep no chuan apartment first floor lian tak bathroom tukver atangin ani ti an hre chuak ta hlova amai ro chu kongka hon an tum chuan a chung lam atanga alawin kal awangin an hong thei mai lova hei wang hian kongka kalna chu an ti chetange nge a ma se hetia kongka an va hon hian police chu thilrap om takin alo hmok le tatlat mai bathroom a batapa chuan pa ber arabinda ruang kang cheto tak khong le loro deu to chu an va hmu thut maya heta hian arabinda chu batap ke lama khonwar tui bom ruak nen alo tum koi ngala tin abula chuan suicide note lo om tel bokin chu nota chuan kadu thu nge ya he khovel hi chhosan kani toma dem tur an omlo kumsom sari pasari mi kani a mal somin omvek ra o mangtha partho kamhangai che ti alo inziak ani ti chuan police chuan uluk taka a hmun ma an han en no chuan ti luina engma omlo thu soin lekha a kuziak po chu uluk taka zerchian ani hnuwa arabinda kuziak nge ani ti finfia ani zuya amai ro chu maktak main arabinda hian alekha nu nung nu chia hian afano chu soitel lavin afapa che a soitel thung partho chu apa thina chuan a ngong na sa hle maya apa ina thi adu thu te chu engma a hri lo le atlai lutuk nuwa chu a hria chho awang chuan hre ompo ati zwal hle nge ti chuan he thil thleng hi pakhong ei thlak tak adu thu nge ya khovel chho san ta chanchin ang chuan atop tamaya arwang po kwangduma zon chhuani in afapa partho hian ator thiam lo ema wang hian welfare lam te chuan partho din hmun enfiatura kaljeu zeu turin ro manate an siam ta hiala amai ro chu kan hria theu angin he in chung a hian arabinda le partho te chau chu cheng lovin an fanu le farnu ni bok debjani ala omve ni kha mase ani hi khoya nge omti chu tu man shilovin a chungchang zot po anom heklawa hetia debjani chungchang tu man an zo tak lawa chuan partho po chu pon lamti boi theilawa omle in hun engemoti chen chu ain khung bet le tangat ngat mai ma se apa thi nu atang chuan partho mi zia chu amakin adanglam le zwal em ema pon lam mi reng reng biak po theilawa om chu adu dan ani ber hei mai ba ka apa thi na chungchanga police ten an watlo tumpo hian room pon lam bera chau kaltir phalin darkar tam tak chung alo tombo san le dai zela abikin tlailama an watlo phei chuan room atanga ron chuak do lavin darkar khatal chu atombo san thin ani hetia awm dan amak em awang hian thunei tu te chuan ama vek chu atana hlaom ani thei awangin zona zot fia tur le pui angai na a an pui theinan police station lama an hruai tangi nge a
ti chuan police station hruai thlen ani hnuwa an chief officer chuan partho chu rinhlel om le mak tak taka a om chan zo pa in u nau pa anga ngaya a har sanate shiltur chuan fing takin a thlem ta a chu vele partho po ron tong chuak ve in dan kal thil emo danin a phal lo thil engemoti ane mai thei thu chu a soita a chu thil ati chan po chu a ui pahni le a u nau nu te chu a hmanga ema wanga a kaltir phal lo wang ani thu a soi boka heti mek la hian police pahni te chu a in endik tur hian tir ngal vat ani a heta hian thil thlen ma sak jok tum kha chuan an in enfia theina da nei lo ma se chumi tum ero chuan chan tha tok tak nei to in Robinson Street number 3 a de chung ko ina chuan thil dang rap thlak tak po alo thleng reng ani ti an bomu chuak le tatlat mai police pahni partho te in an ba thlen chuan partho an aven na sat bik em le kala phal lo zwal bik rum lam chu an va pan ngal wata chutia an kal nei zong ta chuan thil toi rim na tak chuan an hnar chu ver ngalin kongka chu an hong zuya chuta kongka an ba hon chuan room chu alo thimmup mai chu mai ba ka parda te chu inzar phui vekin kiltin kiltanga chuan toi rim chhuana dal turin puan chu alo in hno tut boka tin chhuata te chuan ei tur toi na sato dan in anglo noi chu lo let pheng phungin alai taka khum om boka heta khum anwa bi chian chuan ru ro wo mu in chu ru ro ero chu mishing ru ro ni in alang lo thung amai ro chu heng ringot po hi an tan chuan arap thlak to don te lul nen khum an han en chian le de nu phei chuan debjani ro ro nge mai uluk taka khuma zal le puana ti be vek chu wa mule in khumlua te chuan nauti lem chi sang sang uluk taka rem alo oma amai ro chu heng ro ro te hi arei to ti hriat hle ma se uluk taka en kolan ni ti a hriat hle thung heng an thil mu awang hian partho chu twal thata rin hlel ni in khung sui ngal ani a ma se a hnuwa twal thana ani lo ti hriat chhuale ni in twal tha thu boy aya natna in kai chon the hla om tak ti dar theidin huna adin wangin le nuna atana hla om thil ati awang ti baka thu nei tu te a u nau nu thina a shil shat lo awangin bel theya thu boy siam sak ani hnu chuan an man tange nge ani hemi hnuwa ain puana atanga alandana partho chuan a u nau nu dep jani chu tharuk kalta urlok nia athi thu asoya tin khummonga ro ro lo om te ero an ui pahni ani thole an ui te chu kumkalta august thale september thla inkara thi ani to thu soin an thi atanga an ru ro mu ani na a an lamut reng thu asoya asoi zel danin a u nau no dep jani chuan an ui pahni thi hnuwa depression ani na sa hle a heiba ka hian an ui te pahni thi chan po chu raw engemaw tak thil tia ngain an chung ko chunga chuan an chia aleng ni in angai boka hei wang hian pathian ti lom nan le an chia ti re tura chongnge angai thu soin heta hian wan doi thak takin a chongnge re lutuk awang chuan aboral ta alo ni rek mai heti lai hian forensic lam chuan dep jani lurwa emo aru ro danga shimshim chuan ku thlak na hnu ma an mu lo thu soin a thi chan po chu partho soi ang chu ani mel hle a amai ro chu a thi hnu hian partho le apa arabinda te hian a thi na chungchang chu thu nei tu ti mai ni lo an chung dang te po engma shilawin arwang chu an lo en kol char char jok alo ni hengba ka hian police chuan he case an chhuizel na hian an chung ka member pathum de chu anin biak ngai manglo thu soin khati khopa in khung betle pathum chau omsi kha in bimia lawa karan tluan changte a om thu an soya chuti rwal chuan police chuan lekha phek tam tak charin chung lekha thema thil in zia dana tang chuan in biak nana an man ber ani ti an she theile a hei me ba ka khatia parthoa police station a shwai ani khan abalin arim chele a akut tangte po dum vekin asam te chu abe vek maya arim tila chu ruang rim nen chuan ein anglek lek bok ani ome heta hian wandoi thak takin partho chuan a u ruang chu kol thasate mai ni lovin a u ruang omna khum ngei maya chuan amut ve thin thu asoya tin a u ruang bula te chuan chote ai ba ka chote chu a bar der vela ma se ai lo chu chhuata chuan ada top zel ani ome chumai ba ka u ruang thomno te chu thlakin a bol fowa a bol zo hnuwa zantinin khuma chuan filfai takle uluk takin amutir le thin ani
hetia ache dana tang hian partho chu rilruwa damlo na nasa tak nei ani ti le ataksa te po chu a hrisel lo hle ang ti chu a hria thei reng maya mipui van tlang hria ta he khesi pho chu ania chanchin bumi ten an lo hria ta ka phei chuan partho chuan thu nei tu te chu engma shil du talavin thil thlen dan hre chang le zwal du tan chuan an apartment va fan kwal chau chu ti dan om chu ani tamaya ma se chu po chu ti thei ani ta si lo hengba ka hian police ten de chung ko in an en dik tum khan partho deiri an chara chuta chuan partho chuan anu arati in angai to pe ngai lo le atum ngai mi alo nu pui nei tura ati awanga anin hauna te ziak tenin a unaw nu debjani nen chuan unaw in kung kaina aya thuk deuh zawk in kung kaina an nei thu te aziak thoi tel nge nge a heti lai hian apa arabinda po chuan dairi chu nei ve in chu adairia chuan anin le lo te chu shala a shalna chu afanu debjani le afapa partho chu in semtir atum thu alo ziaka ma se athil tum ero atipui tling man talo tin maktak main shia thiam le chiar har satak partho deiri anglo devin arabinda deiri chu a filfai hle boka adi ti po zia thlap ni in filfai taka von ni in alang chu mai ba ka deiri a hian an chung kwa chuan a hma po a depression an lo be na sa thin thu aziak tel nge nge bok ani an chui zel na atanga alan dan chuan partho le debjani le kha in thona debjani in ahnim na le adwat na angai sakna te chu ril rolam dam lo thatlam ai ma a zwalam pan zel partho chuan ngai swalin a unaw nuwa chuan a bet chot tamaya chu chu atopa topa nula le tlangwal in hmangai na angzonga angai ta ani anjing hloma hei hi partho an mei chedang duat na le hmangai na ala don ngai lo wang po ani tel mel hle bok heti lai hian heng zong zong an in pia a thlen lai hian arati unaw pa te chuan a unaw nu te chung ko chunga thil thleng chu engma shilavin a unaw nu fanu ruang le atopa chu khum khata anmu ani ti po chu anjing pha ho lo nge yang ti chuan partho chu rilrolama chiang lawani ti alan ring ta ka wang chuan criminal case siam sakni talavin chu aya chuan kolkata a Pavlov mental hospital a darkar tina en thli thlai thein anda da thunga an in ve thung ero mipuin an hria dar ta ka chuan mun sang sanga tangin mudu ve shim shim le muchak te chu ronkal khomin alar ta hle maya hei wang hian he apartment pia che a thingpui dor pakhat chu ni khata thingpui no som che a shal thin po khan ni khata thingpui no zaruk somnga lai an shal pha nge nge ani heti mek lai hian mental hospital a om partho chuan thatlam ai ma chuan zwalam apan zel tatlat maya shia thiam thei manglo ti a tongin achang le mari le josepha minglam chung chuan a aw wak waka ma se a thok tu ten an local mek an ti hnuwa chu a aw chu ati top le mai thin hengba ka hian partho hian engtik lai po a abula mi om tura adu thu asoya ma se a om pui tu na thok mei chia reng reng laka chuan moi lo tak takin a che fo thung si ti chuan psychologist te chuan partho chuan rilruwa damlo na chikhat psychosis attachment le boundary issue anei thu soin hengba ka hian vunnat na eng emo anei nual bok ni in an soya amai ro chu partho chu psychosis enkol na pek ani hnu chuan a thachak hle thunga pek ani atanga kar khatna vel leka kumkalta le thlatlem te kalta a anun dan te chu felfai le kimchang takin asoi thei ta hial mai hetia aron that chau tak nu a hian partho chuan doctor te hnena chuan anun pum chu pathian hnena hlan adu thu te soin hemi asoya tanga reilo te ya damdoi ina tanga chwa ani zoya chumi hnu chuan kolkata a catholic inzirtir na mun pakhat father rodney enkol na hnuaya da anita ani khatia partho a thuzo fia tura lakani laya ama endik tura anko psychologist pakhat chuan partho a hmurwal rwal chuan thuzo fia ngai ni lovin hria thiam ngai ani ti a hmu ngal thu asoya heimei ba ka partho chu mi maktak hria thiam har satak chhumjing takara om angmi ni lovin partho chu mi tak tak le tu emo thian thatak ni thei mi pa ngai ani a chanchin bumi ten a chanchin an chhuatam zok te po chu dot ani thu te asoya tin kan khotlang hian rilru a damlo na nei te hi ti dam theile enkol dam thei ani na hi kan hriat a tul hle a mi anglo emo mi mak emo ani lo ti hi kan pom thiam theu angai ani ti in asoi bok
ti chuan partho chuan a that chhuah le hnu chuan mi har sa te chhum dol na tur thil sang sang ti in biak in tual te ati fai zia a hei mai ba ka festival sang sang te bua sai fovin Robinson Street number 3 a an in po chu a shalta a hei mi hnuwa Kolkata Marlama apartment building chhong som pakhat chu leile in zoi in khotlanga chuan in hmang chho ve tanta a amai ro chu mi pakhat har sana tam tak tokin a topa chuan hlimna chu a hmu ve ta ti a chanchin hi khar achak om hle rwalin a topna alani lo cheu mai partho chu thato viau angin langma se a ruk chuan alo la tuarna sa hle maya February ni somni pakhat kumsang ni som pasari khan social media a thim chu an chia lo ai chuan bati chhit mai a thajok ti po siamin heta athil po sian arilu dam lo na ata a that chho mek na lam kong chu that pui viau angin langma se atuk loka chuan a apartment chhong som pakhat na atang chuan mei khodum ngui mai chu a chuak le tatlat mai he kang mei thel tur hian kang thel tu te chuan an bein sa hle a annuwa anve in chian chuan partho chu apa in ti hlum ang che chuan alo in ti hlum ve alo ni heta hian apa arabinda thina ne na ain an lo na chu thu cha hnu hnung aum ve lo chu ani maya hetiang hian pa pakhat khongai thlak tak partho chuan anuna alo tor to zong te chu nun pui zel tlak nia ngai lavin chol hadam adu to zok te po aniange anunna hlutak chu she om renga man ai chuan ati top ta ni in alang ti chuan partho a athi ve ta ka chuan de chung kwa te chu an top ta vekti na ani a an pa fathum chu rilrudam lo na nun rong chuan chen chilin an nun na chu ati top tirta ani bera an nu ber arati kha an pa fathum phwar khom tu ber ni in a om tak lo hnu chuan a ke darta ani ber ome September tha kumsang ni som pasari khan partho de the untold story ti documentary chu ti chwani in isita sanial le Abhishek Ganguly ten an ko direct nge a khati lai khan ama partho khan Ganguly ne na chuan a documentary chu siam ani thele thelo azot ani ome ma se wandoi thlak takin a thi hnuwa chau an siam theita ani atira chuan partho khan documentary siam chu a hlau hle a tin police suna lak ani hnuwa thil thleng awang khan media lama in pholan chu hlau to zwalin anun chungchang te horror film siam ani boka amai ro chu anuna thil thleng tak tak alo tlem le si awangin adik lo hle ti a hmu hnuwa chau a biography aziak ta ni in an soibok ani